Chhaktiang mihrang bungkhatna Pasaltha Thanglura Ziaktu Jesse Pachuau Zawlpui khuaah Sailo Lal Thanghuta a lal laiin a pasaltha chhuan vawr ber Zathangvunga nen an tual thu a che hlauh mai a. An tual thu chhiat chhan ber pawh hi eng dang vang ni lovin Selu an inchuh vang a ni. Zathangvunga hian tumpang chal el khen mai hi a kap a. He a seka lu hi an lalpa chuan a awt ngang ni tur a ni. Zathangvunga awm loh hlanin Thanghuta chuan lal in lamah a lo la chho daih mai a. Chutia indil khawmawi pawh awm hauh lova a seka lu an lalpa in a lo laksak daih mai tih a han hriat chuan Zathangvunga ngaihdan a ni lo hle mai a. Tin, a hma lawk pawhin an lalpa hian a kelpa pawh a lo talhsak ringawt tawh a. Manilo mah a lo vui rilruk nak a laiin chutia tumpang kah lu a lo laksak leh ringawt chu a ngaithiam thei ta ngang bik lo va. An lalpa chu pem sana Sailo lal ve tho Vanhnuaithanga belh a rilruk ta hial a. Vanhnuaithanga kher belh a tumna chhan hi eng dang ni lovin he khuaah hian a pu zawn te an awm vang a ni. An lalpa hriat miah lovin a rukin pem turin a inbuatsaih a. An ran vul lai te chu an chhungkhat laina hnai te kutah an dah a. Zathangvunga chuan lal ina a tumpang kah lu chu zanlaiah a han ru chhuak leh ta ngat a. Tichuan a pu zawn te khaw lamah a nupui fanau te nen an pem ta daih mai a ni. Lalthanghutan thil awmzia a hriat chuan a thin a rim em em mai a. Zathangvunga te chhung um zui a that turin pasal tha rual a tir chhuak ve nghal a. Amah erawh chu heng a mitir te hian an mi um chu tu nge a nih tih an hriat chian em avangin an khawdai velah an va ping pei kual ta vel mai mai a. An lalkiangah chuan hlawhchham angin an insawi hlauh thung a. Zathangvunga te chhung chu Lalvanhnuaithanga khua Charpui khaw lam panin an kal ta vang vang a. Lalvanhnuaithanga hi lal fel leh fing tak mai, rorel pawh thiam tak a ni a. A khua leh tuite han tih lawm dan tawk pawh a thiamin michhia leh mitha a en hrang ngai hek lo. Khaw nuam tak mai leh ral muang tak mai an ni a. Thangkhat lian zet chu leido pawh nei lovin an lo khawsa tawh a. Lalnunngil leh zaidam tak a nih avang hian leido neih ai chuan a inphah hniam zawk a ṭan mai pawh a hreh ṭhin lo. Hetiang a nih avang hian a chipui lalte ngei ngei pawhin an hmusitin an zuam hle ṭhin. Chutih lai karah a unaupa Chhipzawl Khawlal Lalphunga erawh mi hrohrangna leh huaisen tak mai a ni ve thung a. A u Vanhnuaithanga ai chuan thil pawh a ti theiin pasalṭha pawh a ngah zawk fe awm e. Hun leh ni te her liamin kumpui sul vawi tam a vei liam leh tawh a. Zathangvunga'n a pu zawnte bela charpui khua a kaina pawh kum tam a lo ni ve leh ta reng mai. Amah pasalṭha leh mi huaisen tak a lo ni bawk nen. Charpui khuaah chuan a hming a chher zui ta thuai mai reng a. Lalvanhnuaithanga pasal tha Darkunga, Vawmsata leh Tawnvela te ho nen an inkawp zui thuai a. A bik takin Darkunga nen phei chuan an inngaina zual deuh bik a, khawikipah pawh an inzui deuh chawt reng mai. Tunah chuan Zathangvunga fapa Hrangluta pawh Zawlbuk thingnawi fawm rual hial a lo ni chho ve der tawh a. Mipa naupang harh vang tak mai leh Mahni tawka thahrui nei tak mai hi a ni vei reuh a. A pa lah hian ramhnuai lamah a hruai hratin thil chi hrang hrang hrilhin an inzirtir ngun hle thin a. Zathangvunga hian a fapa chu amah ang bawka pasal tha ni tura chher chhuah a tum a ni. Mihringte vanglai rei loh zia a hre chiang em a. A ni ngei pawh engtik hunah emaw chuan A vanglai chuaiin tun ang reng hi a ni dawn lo tih a inhre chiang hle mai a. A theih loh hun pawha innghah ngamna tur fapa huaisen neih tum tlat mi a ni. Tin, sa leh ral an hran hun lai a ni a, mipa fa chu mahni inveng zo tura ngaih an ni. Chutiang mi ni tur chuan a fapa pawh chu a hrilh ngun hle reng a. A ram vahna te hruaiin Sahnu chhui dan leh sa zeizia te. Pasal tha ni tur chuan huaisen leh tlawm ngaih piah lamah Dawhthei leh teirei peih te, zaidam tul zia te pawh a hrilh fo thin. Thu tha tam tak a hrilh thin avangin Hrangluta pawh a kum phu lovin a rilru a puitling ru viau tawh mai. Hetih lai hian Zawlpui khawlal Thanghuta erawh Zathangvunga lakah chuan a rilru a la dam hlei thei meuh lova. Zathangvunga chuan Charpui khawlal Vanhnuaithanga a bel tawh tih pawh a hre nghe nghe a. Tichuan Zathangvunga laka a thinurna hri thla turin ruahmanna tenawm tak a siam ta nge nge a. A upa min fapa Ralṭhiava leh a ṭhiante chu Charpui khaw lamah rawlh turin a ruk thei ang berin a tir chhuak a. Hetia a ruka rala thil a tihna chhan pawh a khuaah hian Zathangvunga lam hnai leh ṭhian ṭha eng emaw zat an la awm ve avang leh leido hial neih phahna tham thil a nih vang a ni. Tin, a upa te zingah a ruahmanna hi hre lo se tih a nei nual a. A upa min cher kungah erawh chuan engkim a hriatpuiin ruahmanna pawh an siam dun reng a. Kawlkila tlai ni tla tur chu a sen phut a. Charpui khaw kawt chhuah chuan lo sul haw hmuakin naupang rual an ri nak nak reng a. Thlifim a thaw heuh heuh a, lo sul haw pawh an indawt zut tawh a. Tlangvalin nula an rawn chhawm a, hlim takin an rawn nui chho bawk bawk a. Nu thenkhat chuan vawk chaw tur dawl bakah an hnah i lo fahran hi em khat thurin an rawn phur bawr luk a. Kalpa chuan tuibur an ham khu luai luai reng a. Pa ho erawh ipte puiah chem tum leh dum bawm te mai akin chau awm tak hian an rawn hei ha chho dap dap thung a. Hrangluta pawh a nu leh pa te feh haw hmuakin kawtchhuah chuan a tawi ve rak rak a. Lo sul haw pawh an han deuh duak tawhin kawlah chuan ni pawh a her liam ruai ruai tawh a. A hma lawka naupang thawm ri nak nak te pawh kha hriat tur awm tawh lovin kawtchhuah pawh chu a reh ruih tawh a. Mahse, Hrangluta nu leh pa lah chuan rawn lan tik reng an nei si lo. Ring fanin fe kawng lam chu a thlir dauh dauh reng a. Ni pawh chu kawlkilah chuan a her liam ta nge nge a. Hrangluta chu kawtchhuah a lal lungdawhah chuan thuin a mittui a khap per sak sak tawh a. A ril pawh ṭam tawh viau nain a nu leh pa te chu an rawn lan ve mai beiseiin a la thu hram hram a. Mahse, khua thim hnu thleng pawh chuan a nu leh pa te hmel reng reng a rawn lang thei ta chuang si lo va. Chuti chung pawh chuan haw tumna erawh a nei chuang hauh lo mai. A nu leh pa te chu an rawn haw ngei dawn a, rinna lian tak mai a neih tlat avangin a thutna ngaiah chuan a la thu ta reng a. Naupang ta ngang chu le, mut chhuakin a rawn zem chiai chiai a, reilote hnuah phei chuan lungdawh nghengin a mu thlu ta bawrh bawrh a. Chumi ni a pasal tha Darkunga feh chu a haw tlai kher mai a. Tlai lamah an vau sia a sa a chang zui leh hnuhnawh bawk nen. Kawtchhuah a thlen chhoh meuh chuan zanriah ei hun a pel duai tawh a. A sa chang hlawhchham haw bawk si chu a phur teh sur lo kher mai a. Muang changin kawtchhuah lam pan chuan a pen chho hnak hnak a. Kawtchhuah a han thleng a, Vaibel zuk tuma a mei talh a han talh ṭek chhak chhak chuan lungdawh a mipa naupang lo mu thlu bawrh bawrh chu a hmu ta mai a. A phu ṭhel nghe nghe a. Chutiang hun a naupang lo la awm ta mai chu mak pawh a ti ru hle mai a. Tu fa tak chu ni maw ti rilru chungin a va pan hnai a. A rin loh deuh maiin pem thar venga khawsa tun hnua a ṭhian sabeng lo ni ta Zathangvunga fapa kha a lo ni reng mai a. Mak ti tak hian a han en vang vang a. Chutah naupang chu han sawi nawk nawk pahin, Hranga, Hranga, tho teh. Engtizia tun thleng thlenga heta la awm nge i nih? Tiin a be zui nghal bawrh bawrh a. Hrangluta pawh chu rang tak maiin a rawn harh chhuak ve nghal a. Amah rawn kai thotu chu a pa emaw tiin, A pa, a ti ta rev a. Darkunga chuan, Hranga, i pa Darkunga zawk ka nia. Engati nge heta i awm reng ni? Khua thim tawh hi, ti rawh, i hawng thuai teh ang. I chhungte pawhin an ngaihtuah lutuk ang che, a han ti a. Hrangluta chuan amah rawn kai thotu chu a pa a ni lo tih a han hriat takah chuan a thu leh hnawk a. Darkunga hnenah chuan, A nu leh a pa te feh an la rawn haw ve lo va, hetah hian ka lo nghak a nih hi. An rawn haw ve tep tawh ang, a ti ta rev a. Darkunga chu a ding ngil nghal zawt a. A sa chang tur leh Zathangvunga te lo sul haw tur an intawk ngei kha a ni si a. Mak a ti rilru hle mai a. Hrangluta hian thil a hre sual nge? Kawng lakah an intawk lawi zawk ni ang tiin a ngaihtuah neuh neuh a. Chu zawng thil ni thei niin a hre bawk si lo. Zathangvunga te nupa chuan tawhsual an tawk em niang? Chuti chen chen kawng laka khawtlai thu awmin a hre si lo. Hrangluta hnenah chuan, Hranga, i nute chuan rawn thleng daih tawh lo maw? I hmu lo mai mai aniang. Ti rawh a tlai tawh si a, i haw thuai thuai teh ang. Ti pahin Hrangluta banah chuan a kai lawk a, khaw lam panin a kalpui ta hlawk hlawk a. Khuan luh ve leh Darkunga chuan a naupang hruai chu pem thar veng lam panin a chhawm thla hmawk hmawk a. Zathangvunga tein an zuk thlen chuan a lo thim thiap a, inchhungah chuan awm an lo awm lo tih hriat tak maiin thawm a reh duk bawk a. Hrangluta chuan an in chu thlir pahin a pakung, a nute chuan lo la haw loh tawp hi a han ti a, Darkunga chuan a chhang lo. Ngawi rengin a ding vang vang a, A rilru chu ngaihthat lohna hlirin a khat tawh. Hrangluta chu a pute in lam panin a chhohpui leh ta hmawk hmawk a. Zathangvunga pu zawn Lianṭhiava chuan an khaw pasalṭha thusawi chu ngawi rengin a lo ngaithla ve kar mai a. A thusawi tawp lam a dar kunga'n ka ngaihlam lam a ṭha lo ru viau tawh mai. Eng emaw tawhsual te pawh an lo tawk a ni thei a, zuk ngaihven ran pawh a sual dawn em ni le? A han tih chuan Lianṭhiava pawh chuan, Ekhai aw, a va zia lo ngai ve le. Chutih rualin eng em an ti lo turah ngai ila, zuk ngaihven ran pawh chu a sual lovang. Khawnge, kei pawh ka han insiam nghal ange, a ti a. Chutih lai chuan Lianṭhiava fapa Liankunga leh a ṭhianpa Thanglura, a pu in tumpang huai nei a kah avangin mi in an sawi thang nasa em em a, Chumi avanga a tupa hminga Thanglura tih sa ta hi a ni. Ni thian dun chu an rawn lut ve chiah a. Liankunga chuan a pa insiam mawlh mawlh a hmuh chuan, Ka pa, eng thil nge ni ta? a han ti a. A pa chuan, Taia, hei, i farnu te feh tun thlengin an rawn la haw ve lo tawp mai a, zuk ngaihven a tul a nih hi. Nang pawh insiam ve nghal nghe nghe la a tha ang. A lo ti thuai a, Thanglura pawh chuan, E khai aw, a va zia lo thin em, Lawmpa, kei pawh ka va insiam ange, tih leh chhuah zui a rual nghal a. Liankunga pawh chu engmah dang sawi leh tawh lovin a insiam zui ve nghal a. Darkunga chuan, Khawtlang han thawn hmasa dawn ila, eng emaw vang mai mai a lo khawtlai palh te pawh an ni thei a, chin zuk ngaihven hmasak zet lo zawngin kan pasal tha ngaihdan te hi a lo ni lo reu reu dah nge? a han ti a. Lianṭhiaua nupui Zasini chuan Hrangluta chu chaw ei lo siam sakin, Taite, ti rawh le. Chaw hi han bar phawt mai teh. I nu leh pa te pawh an rawn haw thuai mai ang, a han ti a. Naupang tih takah Hrangluta pawh chuan chaw chu a bar zui ve mai bawk a. Thanglura chhuak ta pawh kha rawn kir leh thuaiin silai a rawn hawlh chhuak nghe nghe a. Inchhung a rawn luh leh pah chuan, Mi nge sa kan tawn dawn a hriat si lo va le, silai ka rawn hawlh chhuak mai asin. A rawn ti lut nghal bawrh bawrh a. Darkunga chuan, E, a pawi reng reng lo. A nachang i hre zawk khawp alawm. Ti a lo chhang thuaiin, rei rial lovin Zathangvunga te chin ngaihven tur chuan an liam zui ta nghal a. Midang tih phawk lek an hlo avangin kawt chhuah an thlen hma chu meichher pawh chhi duh lovin an pen thla hmawk hmawk a. Kawt chhuan thlen thlak hnu chuan meichher chhi kaiin an kal leh ta sawk sawk a. Lam hnai an valh kum a ni bawk a, kar lovah zau an zuk pawh thuai a. Zau mawng lama Zathangvunga te lo lam chu an pan ding zui nghal a. Thlam lam chu pan hmasain meichher eng hnuaiah chuan thlam chhung vel chu an han bih thuak thuak a. Thlam chhuatah chuan em hi a lo let ngat a, tin, Zathangvunga ipte pui ni ngei tur pawh chu a lo awm bawk a. An han ngaichang deuh hlek a, thawm erawh a reh vawng vawng a. Darkunga chuan meichher nen thlam bul vel chu uluk fahran hian a han bih kual zung zung a. Chutah a thil hmuh avang chuan ding mar zawtin thlam kai chen bula mihring hniak lo lang kalh mai leh a bul vela hnim pe sel sul chungun fahran mai hian a bih ta reng a. Hnu chu mi pakhat mai zawng a ni lo tawp mai. A lan danah mi pathum emaw, pali emaw an ni ngei ang. Ama hriat tham lek hian tute tak niang maw a han ti sap a, muang chang lovin thlam thlang lama hnuhma pe thla sel sul chu an bih zui thuai a. Khawimaw laia thi khar lo tling leh kalh thin te chu an hmu thla ta zel a. Buh kung ngal zem lek a nih mai bakah Thlano chawm ruah tui a tlak hlim hlawt a nih avang leh hnu hma a pet sel sul avang chuan hnuchhui pawh an awlsam hle a. Chhum zun tla seng seng erawh chuan an meichher ken chu a ti mi leh deuh salh salh thin avangin an khawhawi erawh a ti zim hle thung a. Mahse, Darkunga chuan bahlah map lovin hnu chu a chhui fuh chat chat zel a. A rilru ah erawh beisei a nei chau tak zet thung a. Lo dung an zawh pel tep tawh tih chuan Vau hrul chhe rawp hmuna Zathangvunga nupui Thanliani ruang tih hriat ngawih ngawih lubunga lo let reng chu an hmu ta mai a. Chutah zet zawng thup sen va ni tawh hek suh. Vah bak an luh hmain Lianhriava chuan, Hei le, zep thu cheng lo. Kan hnudawm hi sapui hnu ni lovin mihring hnu hma ngei tih a chiang tawh bawk a. Fimkhur a ngai dawn ta hle mai, Kunga. Nang tlangvalah khaw lamah han let leh ta la. Kan chin hi pasal tha te leh val upa te beng han thlen tawh khai. Keinin a thei chin chin kan lo chhui zui ta nge, a ti ta nge nge a. Liankunga pawh chuan an kiang hnaia mau ro awm ang ang te chu hmeichhe atan tiin a han fawm chawp nawk nawk a. Chumi hnuah zual ko tur chuan a let nghal ta nal nal a. Liankunga liam ve leh Darkunga te chuan Thanliani ruang chu puanin an tuam a, thlamah an zawn chho leh zet a. Chumi hnuah an hnubi lai chu chhui zui leh nghal zatin vau chu an lut zui ta nghal a. Zau epa ngaw vah dar lo, pui lo ngaw an vah luh meuh chuan hnubi pawh an harsat tan tawh hle a. Amaherawh chu Darkunga chu ram va chal tak a lo ni hlauh a, bahlah lutuk lovin an hnudawm lai chu a chhui par par reng a. Pahmei lo fing chen zet an chhui leh hnu, Sunhlului an pawh tep tawh tihah chuan hmun khat laia thisen lo baw nuaih mai hi an hmu leh ta a. Chutah zet chuan Zathangvunga chu nungdama hmuh leh reng an inbeisei ta lo. Nula chuan Sunhlului lam chu a la kaw zawn miau avangin hma han lak dan tur hriatthiam har an ti hle a. Nudawma Sunhlului pawhtu kawrte chheng chhe zet an zawh thlak mek lai chuan kawl rawn phe zuai zuaiin khawpui a rawn ri ta dur dur mai a. Rei pawh rial lovin ruah a rawn sur zui nghal zat a. Kawrte tui fim tak pawh chu ruah sur chuan a rawn tinu zo ta vek a. Thui vak lo an zawh thlak hnu chuan an han ding muang deuh a. Lianhriava chuan, Hei lah, kan hnudawm hian lui a kan hmel ta riau mai sia le. Chuti a nih mai bakah ruah lah a nghal telh telh ta bawk si nen. Per zepa lui kan kai thuai a tul dawn a ni. Chuti a nih loh zawngin tuihnuk inthlung tawh kawrte nu khawp chu luipui kan a harsa e, a ti zuai raih a. Lui an kanna tur zawna perh an zeh hnu chuan Sunhlu lui chu an kan zui ta thuai a. Thalai than ang ang chu leh Liankunga chuan lungdawh pawh a thleng har lo hle a. Kawtchhuah lungdawh a thlen chuan chawl muangin thawk an la halh halh a. Tawk fang a chawlh hnu chuan khawchhung lam chu a lut zui ta thuai a. Khawi dang mah pan hmasa lovin Zawlbuk lam chu a pan ding nghal nalh a. Liankunga'n Zawlbuk a han luh chuan Charpui khaw tlangval an lawmnu te rim tum pawh an lo chhuak dawn mek a. Chutia Liankunga hmel phel deuh phang mai an han hmuh chuan Valupa Selkunga chuan, E Kunga, kha phung hmu ang mai lah ni che chuan eng thil nge ni ta? tiin thil awmzia a lo zawt nghal mai reng a. Liankunga chuan hmanhmawh tak leh thukhuh deuh tak chung hian an chanchin chu a han sawi ta zung zung a. Chutia thu dengkhawng tak maiin Charpui khawzawl buk a rawn den takah chuan khawimu ben thlak ang maiin tlangval ho thawm pawh chu a reh nghal hmak mai reng a. Valupa Selkunga chuan, E khai aw, chu, a va zia lo ngai ve le. Kan bengvar loh luatah engmah lah chu kan lo hre ve der mai si lova le. Kan lal hnehna chanchin kan hrilh thuai pawh a ngai a nih chu. A han tih zet hnuah. Tlangval ho hnenah chuan, Aw le, tunah chuan thil awmzia kan hre ta bawk a, kan hriamhrei neih ang ang te la turin mahni in lamah kan haw ang a, kawtchhuah kan innghak khawm leh dawn nia, a han ti zui leh nghal zat a. Lal hnena chanchin thlen turin tlangval pakhat chu a tir zui ta nghal a. Mi dang zawng chu mahni in lamah haw nghal zung zungin hmanhmawh takin an insiam zui sawk sawk a. Rei pawh rial lovin kawtchhuah lam chuan pan nghal zut zut a. Kawtchhuah chuan innghak khawmin Val upa leh pasal tha te chuan ro an han rel zung zung a. Pasal tha Hrangkapa chuan hma hruaiin meichher nen ropui mual lam pan chuan an liam thla ta chuah chuah a. Charpui khaw tlangval rual te chu pasal tha Tawnvela leh Val upa Selkunga te kaihhruaina hnuaiah chuan zau lam panin meichher nen an inzui ta chuah chuah a. Ral atanga han thlir phei chuan ṭau meichher chhi emaw tih mai pawh awl khawp ang le. Lam hla ni ta lo chu. Kar lovah zau pawh an zuk thleng thla thuai a. Thlam lam chu pan hmasa zetin thlam chhunga an khaw pasal tha nupui ruang lo let bal mai an hmuh meuh chuan an thin a so phat hlawm a. Tawn vela chuan an val upa hnenah chuan, U Selkung, ruang hi tlangval thenkhatin khaw lamah lo han zawn chho sela a tha lovang maw le? Mi kan indaihzai tho bawk a, a thenin Darkunga te hnu kan lo chhui zui ang e, a han ti a. Selkunga pawh chuan tha a tih thu lo sawi ve pahin tlangval ho hnenah chuan, Khaile, tlangval 20 rual velin ruang hi khuaah lo han zawn chho ta ula, midang zawngin pasal tha Darkunga te hnu kan lo dawm zui ve thung ang e, a han ti zui nghal zat a. Ruang zawn tur tlangval 20 vel an inruat fel hnu chuan lang an siam zui ta sawk sawk a. Rei pawh rial lovin Thanliani ruang chu khaw lam panin an zawn haw ta thuai a. Ruang zawntute an kal liam hnu chuan fimkhur tak leh hmanhmawh tak chungin lo mawng lamah chuan an chhuk zui nghal a. Puilo ngaw ah inchhir lutin reilote ah sunhlu lui an pawh zui ta mai reng a. Sunhlu lui an zuk thlen chuan tui a lo pung viau tawh a. Lui lian tak ni hran lo mah se, a lui tui a pun avang leh lui kuang zim tih takah tui luang a khawng tawh hle mai bawk si nen, lui kan mai chu a harsa tawh hle a. Hrui chat zui thuaiin an zinga tui thiam ber leh tlangval tlawm ngai zet mai Ruma chuan an kaina rinchhan tur chu a thlung kai thuai a. Lui an kan fel hnu chuan ruah tla cherh cherhin an meichher a ti mit leh deuh salh salh thin chuan an hnudawm zui chu a ti muang hle mai a. Chutih rual rual erawh chuan chin hriat thuai an ngaih avangin a hnar kaitu pasal tha tawn vela chuan a theih tawkin hnu chu a la zung zung a. Dumde ruang chen vel an kal leh hnu chuan thawm an hre pha ta a. Hmanhmawh zual savin kar lovah kawrte kam zawla lian thria van a mak pah hliampui tuar a lo dawm mek chu meichher eng thlarah chuan a hmu ta riai ruai a. Chutah zet chuan bak lengin an pawh thuai a. Hliampui tuara pasal tha Zathang vunga lo thaw ri hrawp hrawp mai an han hmuh chuan an chek tlak tlak hlawm a. Val upa Selkunga chuan tlangval ho hnenah chuan, Khaile, hlang siamna tur hrui han chhat rawh u le, a han ti zui thuai a. Tlangval ho chu ngaw chhungril lamah chuan lutin an ri phei nghal sang sang a. Tawn vela chuan thinrim insum tih hriat tak mai hian, Kan rawn tlai hret a ni maw? Tute kut hnu tak ni ang maw? Han tih pah chuan tlangval pahnih chu khaw lama chin hrilh turin a tir zui nghal a. Lianhriava chuan sehchilh deuh rap rap chung hian, Zami pa, keini pawh kan tlai hret tho a ni e. I hmuh ang hian a thu chah hnuhnung sawi theih lai kan nang hman hram hram chauh a ni. Ni e, hliam hnu hma kan hmuh tlan ang le. Ka mak pa thusawi avangin kan lal beng luh ngai thu kan neih hmel riau mai. Ka mak pa chunga hriam rawn lektute hi Zawlpui khawtui al liak, Ralhriava leh a kawite an ni e. A tih mek lai chuan Zawlpui khawdai ngul tia an lo sawi fo thin. Pasal tha Zathangvunga chu rawn thawri leh bawrh bawrhin a awm chu a rawn insep kang dawr dawr a, chumi hnuah chuan a zal ta raih raih a. Tih theih nei si lova a thianpa ruang bula ṭhing ṭhi rap chungin Darkunga chuan, Pasal tha, min ngaidam ang che aw. In nunna chhan turin kan rawn tlai lu a ni e. Thlamuang takin kal ta ula, pialralah kan la intawng leh dawn nia. In phuba zawng ka rawn la ngei ang tih hi ka tiam a che. A han ti sap a, midang zawng chu an lo ngawi tlawk tlawk hlawm a. Tlangval hovin hlang an peih fel takah chuan luipui tui khauh kan ngai an la ni bawk nen, hmanhmawh takin kal an siam zui thuai a. Salawng mai pawha harsa taka an kan tawh a nih a hnu hmanah hlangpu chunga lui han kan chu an harsat zual phah hle a. Lui an kai hnu pawh chuan ruah tla cherh cherh reng avanga an meichher mit leh deuh salh salh thin leh lei nem rap piala an han pe tek leh zauh zauh thin chuan an tuan chu a ti fum hle tho mai. Khawtlang thawt a nih tawh avangin in lamah pawh chuan zan tlai sawi thei lovin an buk tawh hle a. Chin ngaichang tlang ta nangang an nih hlawm avangin luhka rap ri thawm awm hlekah pawh an beng a tang hra zel hlawm a. Chutia chin ngaichang reng renga an awm thap lai khuan hmasa a khuan al al tawh hnu chuan Thanliani ruang zawntute kha an rawn thleng ta nge nge a. Zathangvunga te inah chuan nu leh pa mai bakah nula leh tlangval rual an tlim khat hmur mai a, lal leh upa te meuh pawh an bang bik lo. An khuain chutiang vanduaina run thlak an han tawn meuh chuan mitin mai chu an ngui nghiai vek a, hun kha leh chen kha ral muang takin an lo khawsa tawh a, tuna taka ral kut an han tuar ta mai chuan an thin pawh a thawng hlawm kher mai. Zathangvunga ruang zawntuten khua an rawn luh meuh chuan leilung a lang tan ruai ruai tawh a. Inchhung lamah chuan lungchhe taka tap thawm leh thinrim inhrosa thawm hriat tur a awm deuh reng a. Charpui pasaltha te chu an thin a ur em em mai a. Zathangvunga te nupa thattute chu um zui ve nghal mai pawh an hnial lo va. Mahse, Val upa ten lal leh upa te thu ngaihchan hmasak phawt tha an tih avangin an che chhuak ta lo mai chauh zawk pawh a thinrim takin vai bel dawn an seh ri rawp rawp reng a. Chumi tum tluka charpui pasal tha te leh tlangval ho thinrim tum chu a la awm kher awm lo ve. Tunah chuan Zathangvunga te nupa ruang an vui liamna chin pawh ni tam a liam leh tawh a. Boruak rit lutuk zualpui pawh a reh deuh hlek tawhin a lang a. Amaherawh chu, Zathangvunga te nupa thih dan chuan charpui khaw pasal tha te chu a la vilh ngulh ngulh reng a. Khatia Zathangvunga te nupa ruang an vui liam hnu khan Charpui khaw tlangval te thinrim leh tlawmngai chuan phuba lak ngei tumin an inpuahchah nghal a. Thenkhat phei chuan a zan a zan khan thawhchhuah ve nghal an tum ut ut reng a ni. Mahse val upa ten inbengdai hram hram rawh u. Thinrim laia thil tih zawng a tha ngai lo ve. Kan lalpa leh upa te thu i ngaichang phawt ang u khai an tih avangin thinrim ha chang thial bawp bawp chung leh Insawh tau nghawng nghawng chung chuan an inbengdai ta hram a nih kha. Mahse, an beisei angin lal leh upa te chuan thu leh hla an nei thei ta lawk si lo va. Darkunga te meuh pawh an vui rilru ve ta hial mai. Charpui khaw lal Vanhnuaithanga meuh pawh a inngaihtuah buaiin a lu a hai ngang mai. A upa te thu ngaichangin a thu ngawi ngal mai a. Upa min chuau zika lah chuan Lusun te chu kan tawrhpui viau theuh a, mahse, han bei let ve tur em chuan kan khan lo deuh ang. Anni zanga khua tih a chhiar ngam an ni a, keini lah zanu fa awr kan ni mai bawk si. Tilkhai reng kan intam hleih mai. Kei zawng, remthu sawi a tlawm zawk chan han chan mai pawh a tha zawk lawng maw ka ti deuh. Tilam hawi zawngin thu a rawn keuh tlat mai a. A then beih let duh awm mah se, remthu sawi a inphah hnuai mai duh zawk lam chan chuan a buk rit ta mah mah mai. Chutah meuh zawng kil khata lo thu ngawi reng Darkunga pa chawng chhunga ngaihdan a ni lo nasa mai. A vai bel dawn seh ri rap rap chung chuan inthu han sah thlak dan mai mai chu a zang zo thu chhuak mang e ka ti. Kan ram valh chhungah ngei khawdang miin kan pasal tha leh a nupui an rawn that a ni a. An kalsan ta kan fapa fahrah dinhmun a ding ta khuh in hmaiza ve eih lo vem ni? Phubala ka hnekin thupha chawitu zawk nih hi in zak lova maw? Hetia ruang min hnutchhiah chung pawha a thupha chawia dawi aw kan han chhuah zawngin. Min nuih zata min han hmuhsit dan tur chu. Kan tlangvalte rilru na pawh engtia thawi dam nge in tum? Chhuruang bual lo val rual te pawhin khua leh tuite thlavang hau a ke pen an ngam chuan keini chhurawng vuana chimang lo thah te thukhawm thurel hi neu set neu set ka ti lo thei lo. Kei zawng ka lo inthiar fihlim teh ang. In thak thak in thak ula, in thang thang in thang teh u. Kei zawng ka lai a dam thei nek lo ve. Tiin a chhuak ta daih a. In a thlen hnu thleng chuan a thinrim chu a la insawh a la insawh a. Dawi hlawm zel zu lutuk mai. Pawn fen feng vek tlak an ni. Kan Lalpa lah hi an mi that avanga upa min thu ti reng mai. Mahni khua leh tuite thlavang pawh hauh ngam lo lal hnuaiah khawnbawl nih pawh hi ka zak zo zai ta. Lo upa deuh lo phei la chuan ka pem san nal nal tur hi a nia. A ti bawrh bawrh a. Chutih lai chuan a fapa Darkunga a rawn lut ve chiah a. A pa phun thawm kha a lo hre hman ni tur a ni. Engtizia nge ni bawrh bawrh, ka pa chu i va lungawi loh hmel ve. A rawn ti lut nghal lang lang a. A pa chuan, Pachang til tial kan thinrim a nih hi. Laldawi zep leh upa pakhat thuvuak thlak apiang pawmpuina khuaah hian ka cheng tui tang fahran lo va nia. A ti er a. Darkunga chuan, Lal chuan eng ro nge nei tak? Pu Balak chu tum em? A han tih chuan a pa chuan, Khawi lama riang vaiah? Pu Balak te chu a teuh hian a hnai lo mai. Thupha chawia inremna kawng bawk a nih kha a ngaihtuah leh tak ni. A upa min thu ro lum a nih chu. Tun hnial ngam hek lo. Ka thinrimin ka rawn hawsan a nih hi, a ti a. Darkunga chuan chek tlak tlak pahin, Kan tlangvalte ngaihdan a va ni dawn lo rua em? Hranga nu leh pa te phuba la turin kan lo inkau ru reng tawh sin le. Kan lal pawh chu a ti awm ang lo kher mai. A ti zui ve ta nuah nuah a. Charpui khua chu tun hma zawng a ang thei ta lo. Tun hma kha leh chen a thlamuang leh hlim taka lo khawsa thin kha a pui a nawiin an ngui zo ta. Naupang tual chai chenin hlim nui khek ri hriat tur pawh a awm tawh lo. Nula tlangval te inchhaih nui awr awr thawm hriat tur a awm tawh hek lo. Daihnaia thingphur leh tui chawi chenin tlangval ten silai nen an veng a ni ta ber a. Zawlpui lama palai kal tur chuan Upa Dengliana chu lalin a ruat a. Amah zui turin Darkunga bakah tlangval pasarih lai an thlang chhuak bawk a. An zingah chuan Thanglura te thian dun pawh an tel ve nghe nghe a. Tukṭhuan ei khamah Lalthanghuta khua Zawlpui khaw lam pan chuan an chhuak ta a. Kar kawngah zan khat an riah hnuin Fere san velah chuan Zawlpui khaw ram valh chin pawh an inchhir lut tawh a. An chawlhmuan hlek hnu chuan kal zui lehin Behliang mun hun awm velah chuan kawt chhuah an thleng ta a. Fur khuan ang ang chu ruah a tla cher cher reng a, ran pal kawi nen khawlai pawh a chiau kawi zuk a. Khawdung an luh chhoh mek lai pawh chuan pawn chhuak hmuh tur an awm lo hle a. Lal in lam pan chuan an inzui chho ṭham ṭham a. Zawlpui khaw lal inah chuan Lalthanghuta leh a upa te zupui khawn lukai deuh chiai tawh chu an thawm pawh a na viau tawh a. Lal ina luh dil thawm a awm takah chuan pai thle char char chungin tlangau pa chuan a lo chhawn a. Lalthanghuta leh a mualkil upa te erawh chuan an mikhual te chu ngaihven awm pawhin an lang lo va. Lalnu chu an titi tlanga dak phakin a lo thu ngawi ve kar bawk a. Dengliana te ho an rawn luh takah chuan Lalthanghuta chu rawn hawi chhuakin a mikhual te chu a han thlek ang he haw a. Chutah muang ban churh hian, Eheu, tlangaupa, tute ngei rawn hruai luh hi? Ka buh zem a buh hum kha an duh tawk ruh tir la chhuah tir leh nghal thuai tawh. An rim reng a che mai. A lo ti khur khur a. Zawlpui khawtlang au tawka chuan, Lalpa, Charpui khaw lam palai te an nih hmel e. Ṭi dui hian a han ti a. A zu no dawm lai chu han thawk khat nghal piapin Lalthanghuta chuan, Charpui khua maw in nia? Eng thu zakzeh ṭi ṭetin nge ka lal inchhung in rawn lawi luh ve tak mial chu ni le? An ti deuh nghut a. Charpui lal upa Dengliana chuan thu ṭha zai an chhat dawn lo tih a hrethiam nghal hle a. A hnung zuitu pasal ṭha te pawh chu an lo inse ruh nghal ṭeuh bawk a. Ṭhut hmun an rem fel zet hnuin Upa Dengliana chuan dam dap hian, Lalpa! I khaw tana dai ngul lo ni fo tawh thin. Pasaltha Zathangvunga kha i khaw mi leh sa te ngeiin an rawn that a. Hemi chung thu ah hian kan lal pawh a lungawi lo hle nghe nghe a. Amaherawh chu, keini khaw hnih inchem har phah nan em chuan hmang lo vila a duh a. Nangmah ngeiin Zathangvunga te nupa thattute chungah chuan hremna lek kawh turin a duh che a ni. Tin, he thil hi i hriatpui a nih leh nih loh a hre duh bawk e, a han ti a. Lalthanghuta chu a ding chhuak hluai a, Dengliana chu rum el awl a melh kul chung hian, Ka hriatpui mai ni lovin, keimah ruahmanna ngei a ni tih in Lalpa kiangah chuan i lo sawi dawn a nia. Uihum zat lek mi leh sa neia tlang thut ve der der, in Lalpa chawp chawpa an rawn chilh nghal law law lo chu lawm hle rawh u. Nangni pawh hi in lu ka mual lam hma in chhuak rang thuai rawh u, a ti ta nghut nghut a. Charpui pasaltha Darkunga ngaihdan pel ta chuan, Ka lu hi chhawn tual a ni e. Ka lu chu la in mual lam chu han tum chhin ta che, a rawn ti chang ta khawl mai a. Amaherawh chu Upa Dengliana chuan a rawn khap thuai a. Lalthanghuta hnenah chuan, Kan hlauh vang che u ni hauh lovin kan chhuak nghal ang. Hetiang thu tha pawh sawipui tlak loh lal thut tlangah hian kan tap tawi chak bik lo ve. I thu zai chhah pawh kan lal beng kan lo thlen ve ngei bawk ange. Tih pah chuan a ding nghal hluai a. Tukhum chhawna lal in chu chhuah san zuiin Zawlpui khua chu leh hawi map lovin chumi ni tlai la la chuan an chhuah san leh nghal ta nal nal a. Ni kir ruah a tla cherh cherh reng a. Chhum zing chu kara ruah fang tla seng seng chuan thal laia chawr no thin thing hnah tla te chu a ti zawp viau tawh a. Ral khat tlang chu ruah tui pai chhumin a bawh paw zing chuk bawk a. Zanriah chhum hun, tlai ni tlak sara zawlpui tlang persantu Dengliana leh a hnung zuitu pasaltha te chu thimin a chhilh hma ngeia an thei anga thui ban hman tumin hmanhmawh takin an kal sawk sawk a. An kal pah chuan meichher tur an hmuh remchan ang ang chu an fawm pah zel a. Khawkar kawng sah fum fe lo leh ngaw hnuaia kal ta nang ang chu an hmanhmawh a leiah han inchhui khut khut chang leh mawng sawh dawta han tluk chang pawh an nei leh zauh zauh thin a. Kalkawng lah chu a hnimin vangvat a tam em em mai si. Ruah sur avang chuan lei lah chu zangbawng chil hnawm ang maiin a nal rulh mai a. Chu chuan eng emaw chenah an kal pawh a tih bahlah phah hle a ni. Rei ia kan kal hnu, Lalthanghuta ram valh chhung si ah khua chuan a thim chilh ta nge nge a. Chutah zet chuan Dengliana chuan ro han neiin, Kha, kan thubilh tawp dan lah kha kan hre tlang a, kan hnu rawn dawm zui turin an ṭuan pawh a ṭha hle ta ve ang. Chuvangin a thim chhiat lutuk hma hian meichher kha i det thuai teh ang u. Kan sahim tlan rih zawk nan kan lal thisen zawmpui Lalphunga ram valh chin pawh thuai i tum teh ang u. Min veng thawng suh u la, chin bihin kal i siam thuai thuai zel teh ang u, an ti a. Ruah tlaiin meichher tura an lak a chiah hnawm viau avangin meichher dehkai mai pawh an harsat hle a. Maumet phuaia mei an dehkai hnu chuan an kal lama an zawh persanin hmar zawnga herin Chhip zawl lal Lalphunga ram valh chin a ria buk sual turin kal an siam zui leh thuai a. Mei eng a pawr theih miau lo avang leh lei hmin tawh avanga an kal a phet leh thin avangin an kal sawt hlei thei lo viau thung a. Mei eng riai ruai hnuaia kawng sat chawp zelin Lalthanghuta ram valh chin pawh an chhir pel chu a ni ruai tawh a. Ngawchha pik churh hnuaia kal an nih a hnu hmanah Mei eng mit leh salh salh thin chuan an khawhawi a ti zim zual hle a. Mualdung zuiin thui vak lo an kal leh hnu chuan kawrte rum zawl phul rawhung che tawn zui mai chu pawhin meichher eng pawhin a en zim zual hle a. Kawr dung zuia dumte ruang chen vel an kal hnu chuan an chawl hlek a. Mawng vawm ba ang hrima kal ta na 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 chu le An chawn tha a zawi tlang tawhin an dang pawh a ro hulh tawh a. A nak pek zawnga tlang dung an tan leh hnu chuan chhip zawl ram valh chin chu chhir pawhin kawrte kamah riahbuk an sual zui ta nghal a. Riahbuk peihfela meipui eng hnuaia zanriah el euha an bar hnu chuan vaibel benga pak khuk hlat hlat pahin. An kaina tur khua a lal beng thawt dan tur chu an rel zui mam mam a. Upa Dengliana chuan, Lalphunga ram thleng thleng hi chuan min rawn um zui ngam kher lo vang. Kan hriat angin Lalphunga hi kan lal nen hian unau an ni a, rorel pawh a thiam viau a niang. A khua te reng an pung chak mai. Tunah phei hi chuan zanga khua vel lai an ni tawh awm asin. Pasal tha pawh a ngah tawk viau a. Lalthanghuta pawh hian a ruk tak chuan a huphurh viauin a nia ka rin ni. Heng thleng thlenga min rawn um zui a nih ngat zawngin an tisual chhia va hle ang chu. A han ti charh charh a. Zanriah an kil laiin Cherkunga chuan a fapa Ralṭhiava hnenah chuan, Vawiinah Charpui khaw lam aṭangin palai hmel kan hmu a, in lu an rawn dil a ni hrim mai a, kan lalpa pawh a lawm lo hle a nih kha maw? A han ti charh charh a. A thusawi chuan Ralṭhiava beng chu a verh zar mai a. A zanriah bar kham, a kam tleuhna han pik chhuah puat pah chuan, Chu, kan lu dilin kan khuan rawn kai ngam vei maw? Nungdamin an khua zawng an thleng leh ngut ang emaw? Kan hria ang chu. A han ti deuh ngut a, a pa chuan, Kan lalin thu min rawl ruk a, thian rin ngam awm deuh deuh hruaiin charpui khaw palai te chu in va um zui dawn nia. Amaherawh chu kan ram valh chhung an lo pel hman a nih erawh zawngin in rawn kirsan leh mai dawn nia, a han ti a. Ralṭhiauva pawh chu chhuak zui nghal vutin a ṭhian ṭha zual deuh deuh te chu a thawt kual zung zung a. Chumi hnuah in lamah a kir leh thuai a. Hmanhmawh taka insiam zui mawlh mawlhin Charpui khaw palai te hnuh zui turin Lenglen arkhuan hma si chuan a ṭhiante Mi sawm rual zet nen tlak lam hawiin khua chu an chhuahsan zui mai reng a. An ram valchinna na na chu khan pawh an bel hneh hle a. Ruahmi si seng seng avanga an meichher chuai leh salh salh thin pawh chuan an hnudawm a ti bahlah lo hle a. Thui fe an kal hnu chuan an hnu zuiin hmar lama kawh tak avangin an hmanhmawh zual hle a. Ralṭhiava chuan, Hei lah, kan mi dawizep ho chuan kan um zui ringin chhip zawl kai an tum tih a chiang reng mai a. An lu kan khai hman lo hlauh dang e. Chhip zawl ram an per kai hma ngei a kan tlak khalh hman a tul e. Kalpa chuan a ti bawrh bawrh a. An mi um ten chhip zawl ram valchin an lu hma ngei a nan chin hman tum chuan an hnu lak persanin khan dang kual lo zawk leh an tlak khalh theih ngeina tur nia an hriatah chuan manhmawh takin an kal zui a. Ram ṭau phihrit zet an pel leh meuh chuan khawfing a chat ṭep tawh a, hna zawp leh lei nem rap pialin tawlh zauh zauh mah se tlak khalh tum na ngang chu an kal sawt viau tho va. Chhipzawl khua te nena an inrina ruam an luh thlen chuan hnu chu an bih kual zung zung a. Leilung a lan deuh uau tawh avang leh lei hmin tawh avanga hnutleu chhar a awl tawh avangin Charpui palai ten Chhipzawl ram an perkaina zawn pawh an la fuh ta thuai a. An han ding muang hlek a. A pa in, Kan ram valchin an pel tawh chuan in rawn kirsan leh mai dawn nia tia a chah chu hre ru rauh rauhin Ralṭhiava chu a inngaihtuah nasa hle a. A kawite zinga tlangval pakhat Runa lah chuan, U Ral, kan mi umte hian ramri an kan ta miau si a le. Nudawm zui zel lova kir leh mai a ṭha lovang maw? an ti a. Rum nghut pahin Ralṭhiava chuan, Kan khawtual ngeia kan lu rawn ngen ngamtute hi khuan inchhir lut hman a nih ngawt lo chuan kan se zawl chhuah ngawt thei lovang. I duh a nih chuan let mai rawh. Rawn ti bul nghutin Midangte pawh chu zawhna mitmengin a melh kual nghal a. Hnial zui an awm tak lovah chuan chhip zawl ram chu kaiin hnu chu hmanhmawh takin an bih zui leh ta nghal a. Tlang an chuan chhuah leh meuh chuan ral khatah Lalphunga khua chhip zawl pawh a lang pe at tawh a. Ruam lam pan chuan chhuk zuiin an chuan chhuahna tlang chawitu luite Hmawngbuk lui chu an zuk pawh ta a. Mawngbuk lui kana thui an kal leh hma, kawrte rum zawl laiah chuan charpui palai te nen chuan an intawng ta nge nge a. Ralṭhiava te hmel an hmuh chuan Darkunga te pawh chuan an hnu rawn dawm zui an ni tih an man thiam nghal mai a. Rei vak lo hamhaih deuh taka an din hnu chuan chemhar inpeih mai thei turin an inring ta hlawm hle a. Chhipzawl ram kual chhung a nih avang leh. An aia tlem zawk ni ta chu Ralhriava leh a hote chuan an zuam hle mai a. Silai aia chem tum chu an sahmim atang chuan an phawrh ta zal zal a. Ralhriava chuan, Kan lu lam chak a rawn thawk chhuak in ni lawm ni? Ui dawi zawk ang maia tlan chhe leh zul zul hlawm si che u. Kan lu kan phal lai hian lak han tum ta che u. In pasal tha thattu pawh kha keimah ngei hi ka ni e. Tih pahin ral tuk chem lek kawh vu vu chung chuan ṭan hmun a siam zui nghal a. A ṭhianpa thihna avanga a rilru na la dam chiang lo leh phuba lak chak a za zek zek reng Darkunga chu a rawn pen chhuak rang kher mai. A ipte puia a chempui ah lai chu phawrhin a kut a chil han chhak phurh phurh pah chuan Mi inring lo lai chauh hi em ni in bei ngam a? Hmeichhe chunga kut thlak awm tawk lek a huaisen in lo nih hlawm hi mawle. I tha tak pasal tha phuba kha keimah ngei hian ka han la teh ang. Han tih let ve salh pahin Ralthriava chu a thlur bing zui nghal chat a. Midang pawh chu an inpawm chil zui nghal chu a ni ta mai a. Mawngbuk lui kam zawlah chuan khawhnih pasal tha te chu thih ngam lupu tak meuh meuhin an inpawm chil a. A tam zawk mah ni se Ralthriava te chuan Darkunga te ho chu an khan lo han han hle mai a. Charpui tlangval te lah phuba lak chak a za zek zek an lo ni bawk nen. A tawpah phei chuan Ralthriava te lam chu a tlawm zawkah an tang ta nge nge a. Ralthriava kawi te zinga pakhat tih chauh lo chu an that vek a. Chu pawh upa Denga'n a ni tal kha chu zuah teh u. An lal hnena chin thlen tur pakhat tal an awm loh zawngin a tha lovang, a tih avangin an that ve lo mai pawh a. Darkunga chuan a tum ang ngeiin a thianpa phuba chu a la thei ta. Ralthriava lu khai chunga van lam han hawi chho pahin, Thiana, tunah chuan thlamuang takin awm tawng che. I phuba pawh ka rawn lak tak hi, tiin a phun sep sep a. An mitha te lu an lak fel hnu chuan hliam te sep nei ve ta chu an puan tlang pawt thlerin an intuam mawlh mawlh a. Vaibel bank khat an zuk zawh leh zet hnuah chhip zawl kai tur chuan ding takin an kal zui leh ta a. Ni tla tur chu a hnim ruih a, kawtchhuah chuan lo sul haw hmuakin naupang an ri nak nak reng a. Thereng hram ri chiah chiah karah chuan vawkpui rilṭam ngek ri ruai ruai te, sechal kiu rul rul leh arkhuang ri thliai thliai thawm te chu ral atang pawhin a hriat phak hial a. Thlifim thaw heuh heuh te chuan thing hnah te chu a chhem ri leh seng seng thin a. Ni tla tur kawl kila a her liam mek lai chuan charpui palai te pawhin chhip zawl khawkawt chhuah chu an rawn lut ve mek bawk a. Chhunzawm zel tur.